Forbes magazine hi American business magazine niin kum 1917 September thla atanga tihchhuah daih tawh kha a ni a. Kum in September thla hian kum 600 an tling tawh dawn a ni. Chutiang khawpa khawvela magazine hlun rintlak ber pawla sawi thin ni bawk an ni a. Anni hian khawvela infiam mite sum lak luh tam dan indawt a langsar zual te an tarlang thin a. Infiamna kher loah pawh thil bengvar thlak tak tak an tarlang thin a ni. Tun tumah hian tun hnai maia Forbes magazine-in a tihchhuah tun hnai thla 12 chhunga khawvela infiam mi hlawh tam zual 10 a tarlan te kan sawi dawn a. Tute nge an nih hmun thenkhat atangin kan hre tawh hlawm mai thei a. Tun tumah hian kan sawi lang ve leh dawn a ni a. Tute nge an nih tih bakah eng infiamna a tel nge an nih tih te kan sawi lang ang a. Sum an lak luh zat hi India pawisa-in cheng eng zat nge a nih tih te pawh kan sawi tel dawn bawk. India pawisa a a hlutna erawh he thu buatsaih lai May nili 2023 a India pawisa hlutna ang zela chhut a ni tih kan hre dawn nia. Forbes magazine-in thla 12 kal ta a infiam mi sum la lut tam a tarlan 10 zingah Sawmnaah hian Kevin Durant awmin, ani hi basketball player a ni a, American basketball player kum 34 mi ni tawh mah sela, team tan a la tangkai hle. Tunah hian Phoenix Suns tan khel mekin, thla 12 liam ta chhung khan dollar maktaduai 89.1, pound chuan pound maktaduai 71.2 a la lut a. India pawisa chuan cheng vaibel chhe 732 nuai 20 singli sangli zaruk 24.48 a ni. Pakwana hian Roger Federer awmin tennis player ropui thin hian infiamna a chawlhsan tawh a. Tennis khawvela player ropui berah mi tam takin an ngai. Infiam mi hlawhtling ber pawl a ni a. A hlawhtlin zia tichiang zual thartu chu inkhel a chawlhsan hnuah pawh infiam mi sum la lut tam zinga pakwana ala ni wang hi ani awm e. Kum 41 mi Switzerland tennis star ropui thin hian thla 12 kalta chung khan dollar maktaduai 95.1 la lutin hei hi pound zawng chuan pound maktaduai 76 ania. India pawisa in cheng vaibel chhe 781 nuai 56 singruk sanga zaruk 10.4 bial ani. Parianna hian Stephen Curry awmin basketball player vek ania. Ani hi kum 35 mi ni tawhin US basketball player thaber te zinga mi ania. Tunah hian Golden State Warriors tan a khel mek. Sangni pakwa tang khan rin awm takin Warriors tan hian ala khel ngar ngara. Infiam mi Christian zinga langsar ber pawl niin fakna in a um zui na sat ber pawl ani bawk a. Ani hian thla 12 liam ta chhung khan dollar maktaduai 100.4 la lutin hei hi pound maktaduai 80.2 ania. India pawisa in cheng vaibel chhe 124 nuai 81 singkhat sangkwa 124.38 ani. Pasarina hian Phil Mickelson golf player awm ve le in infiamna hrang hranga sum tamna tia sawi mai thin. Mizorama chuan kan hmel hriat lutuk lem lo. Mi hausa infiamna ti te a an sawi thinah hian sum a tam zia tilangtu pakhat ani awm e. US golf player tha hi kum 52 mi ni tawh mah sela thla 12 liam ta chhung khan dollar maktaduai 600 zet ala lut a. Pound zawng chuan pound maktaduai 84.7 ani. India pawisa in cheng vaibel chhe 171 nuai kwa sing khat sang kwa zanga 70.43 ani. Parukna hian Dustin Johnson awmin golf player bawk ani a. Ani pawh hi American golf player tha ani. Kum 38 mi hian thla 12 liam ta khan dollar maktaduai 700 ala lut a. Pound zawng chuan pound maktaduai 85.5 ani. India pawisa in cheng vaibel chhe 179 nuai 48 singa sangli zakua ani. Pangana hian boxer alang ta hlol maya. Canelo Alvarez, Mexican professional boxer hian title som chuang la to in weight hrang hranga champion thei kum 32 mi Mexican boxer ropui hian thla 12 liam ta chhung khan dollar maktaduai 110 zet ala lut a. Pound zawng chuan pound maktaduai 87.4 ani. India pawisa in cheng vaibel chhe 4 nuai 11 sing thum 1763.63 lai a ni. Palina ah hian basketball player a lo lang leh a, LeBron James niin US basketball player ropui hi kum 38 mi ni tawh mah sela, a boruak hap a la lian hle. 2018 atanga a khelhna Los Angeles Lakers ah player pawimawh innghahna pakhat la ni thei zelin ani hian dollar maktaduai 119.5, pound zawng chuan pan maktaduai 95.5 a la lut a. Thla 12 liam ta chhunga a sum lak luh hi India pawisa in cheng vaibel chhe 982 nuai 26 singli sangkua 797.35 a ni. Pathumna ah hian footballer a rawn lang ta a, a hming chu Kylian Mbappe a ni. France forward turu Mbappe hi kum 24 mi chauh la ni mah sela, thla 12 liam ta khan sum a la lut tam hle a. Khawvela footballer hlawh tam ber dawttu ni mek hian dollar maktaduai 120 la lutin pound zawng chuan pound maktaduai 95.9 a ni a. India pawisa in cheng vaibel chhe 986 nuai 42 singkua sang thum 180 a ni. Pahnihna ah hian footballer bawk awmin a hming chu Lionel Messi a ni a. Argentine player ropui kum 35 mi hian boruak a la hap lian hle. Tunah hian PSG ah khel mekin season tharah erawh club thar a neih a rinawm niin thu a thang mek a. Saudi club in hlawh tam ber ni tura lak luh an hnial lo ni te hialin thu a thang a nih kha. Messi hian thla 12 liam ta chhung khan dollar maktaduai 130 zet la lutin pound zawng chuan pound maktaduai 3.9 a ni a. India pawisa in cheng vaibel chhe 168 nuai 65 sing ruk sang ruk 237.7 bial zet a ni. Pakhatna hian khawvela footballer hlawh tam ber Cristiano Ronaldo awmin Portuguese superstar kum 38 mi hian hlawh a la nei tam hle a. Saudi club hausa in khawvela hlawh tam ber ni tura an lak luh Asian football khel mek hian thla 12 liam ta ah khan dollar maktaduai 136 zet a la lut a. Pound zawng chuan pound maktaduai 800.7 a ni. India pawisa in Ronaldo sum lak luh hi cheng vaibel chhe 117 nuai 66 sing ruk sang hnih 635.58 lai a ni. Infiammi sum la lut tam ber Cristiano Ronaldo hi kum 38 a ni tawh kan tih kha. Tuna a khelhna Al Nassr ah hian kum khata pound maktaduai 76.5 vel hlawh tura inremna nei ni mah sela, Saudi club ah hian a khelhna a la rei lova. Tun anga a kal zel chuan thla 12 lo awm leh turah hian a sum lak luh hi a tam belh nasa hle dawn tih a chiang. Tun tuma top 10 ah hian Roger Federer chauh infiammi chawl tawh sum la lut tam zual zinga lang phak a awm a. Midang hi chu infiamna lam la chawlhsan lo vek an ni. Tuna an hlawh zat kan sawi hi infiamna an khela an hlawh bakah pawn lama company hrang hrang nena inremna an neih atang te leh kawng hrang hranga sum an lak luh belh khawm a ni a. Forbes hian an duh ang thlapa an chhui chian hnuah rintlaka an ngaih thlap tawh hnuah an ti chhuak a. Chu chu tun tumah hian Mizo tawngin kan sawi fiah ve leh chhawng a ni.